Sheriff pakhathian hun kal towa sheriff ten case an lo boi pui thin tele tuna an case danglam to dan te chu alo ngai tua me ka police officer pakhathian mi pakhathi lo hnung khirin police motora hian alo da lut me ka ami man pa chuan guesteng le a hrui mora thilbok om hi alo kola alan dan mai chuan thil hlom tak ni poina lang lo police officer pa chuan ami man pa chu police station nai bera chun hruain an how tu ta chu ami man chungchang chu hrilin phone hian alo be me ka phone ada felchi tia hian ami man pa chuan a handcuff chuan a ngong chu run hlingin a reklum zui ta ni ami man pa chuan a kutlin na te chu phelin a kut te chu ti faya police station atang chuan a chuak zui ta ni ama man tu pa police pa motor chula in highway a chuan ain khal chuak zui ngala reilawa civilian motor pakhathi phakin ding tur chuan atia chupa chuan police officer ni tura chuan ngain a motor atang chuan ron chuaka guesting pipe mora thilbok chuan aluwa chuan hantin sakin ral thuam hlom tak mai hi lo ni reng chu ni in hemi mang hian civilian pa chu ati hlum ta ni he tual thatu pa ming hi antona nia asin churun in thlakin thlaler mun pakata hian ko boy ti hriat tak mai lukhum parkhum llewellyn mosian sakhirwal ramtlalai hi alo pel me ka avan doi ai ni mo asakhi ka chu akap hlum lo hlo maya anu chu chuin azuk chukla a leya te chuan thisen te chu alo oma hetia hoi kol hian uihliam tur ni om tak hi muwa hemi lampang awakal le do tia hian mun hlawak lawa hian motor tele ruang lo le rem rum mai te chu azuk muwa nasatakin anin ka pani ti motora silai mulu na nu ma tang chuan achiang hle maya motor pakha chu han hongin achunga chuan hliam na tak tur pakhat hi alo oma chupa chuan atui hal thu lo hrilin tui hi lo dila Mahse tuya pai bik lo wang chuan tui pek tur chuan nei lawa aman ruate chu han khom sakin an thil phur te chu a han endika drugs ni om tak tamtham tak mai hi truck nunga chuan an lo phur treu maya Mahse tin ma chuan chu thil chu khoi lawa helai mun atanga thui po kal le ma chuan a pi hla deuh tak thingkung hnuaya hian tui moni hi awa muwa uluk tak chuan thlirin fim khur tak chuan awa ve naya Mahse chupa chuan anun na chu alo thla fel der to hi alo nia chupa silai te chu handa sonin ambula chuan bom pakhat hi alo oma achungan hong chu poisa tamtham tak mai hi alo om treu maya chu poisa chu la in khopui lama chuan manmo takin ain khal ho zui ta ni inawat thlen chuan anupui karlai chuan khoi tang nge pistol le briefcase te chuan ei ti chuan alo zon ngal chat maya llewellyn mo chuan anupui ne na chuan thil dik tak chu a hril du ran lawa hemi zan hian chun lama thil to na wang khan muthil chu a sak hle maya mi pakhat thilek lekin tuya dil te kha aril ruwa chuan a om reng maya a topa chuan tho chukin bura chuan tui chu da a anupui chuan a pasal che dan chu makati in khoilama che chuale nge tumti chuna zota in ka na mun kha a zan chuan wapan le ngalin liam tur pa umna motor chu han hongin tui chu pe kan tuma Mahse kha pa kha alo thi fel der towa hetila hian tu tenge ti po hriat lo mi pahni hi a motor umna bula chun rong kalin a motor ke chu an ti chiat saka a umna lampang chu an ron lapan deuh zui manmo takin llewellyn chu biru ngala Mahse an ron hun man tlat mai silai chuan an ron kap ngal dot maya an ui hrue chuan ron zui ngalin llewellyn chu tuya chuan atlan luta vaw kam le lam awa thlen phei chuan a silai chu han lot ngalin win aron zon ma hret tia chuan alo kap hlum mana thlaler mun fal taka gas station pakata hian antona chuan putar pakhathi alo dor me ka chu putar ne na chuan zo na maksak tak te chu zotin dor nei tupa putar pa po chuan antona chu a hlauril ru hle maya antona chuan kointo sa i chak to ngai reng em ti chuan kointo su a han neya putar pa ne na chuan han ring ro le ti in putar pa chuan he tia lo ringin van nei thlang deuh main alo ring dik lo maya chu poisa thir chu antona chuan dorni tupa putar ne na chu na peya chulai mun chu a chu san ta ni tlema anun na a chan tre pani ti dorni tupa chuan a in hre chiang boka alom le ni llewellyn po chu an in lama chuan alo let vele tuwa a hliam te chu lo boi puin anupui karlai ne na chuan anu te in lama lo omri tur le boina lakata loi thiar filim tur chuan atia llewellyn le midangte inka na hmuna khan su tha pahni le
Antona te chu an ron lang nol maya uluk takin chulai hmun vel chu han en dikin an poisa da na bom tracking device chu Antona chu an pe a chu vele Antona chuan ama zui tu mi pahnih te chu akap hlum nga la atuk le lama chuan sheriff tom le an deputy Wendell te chuan thil thlen na hmun lampang chu an lo pan me ka Antonan civilian pakhata tha na hmun kha kalmasa in chumi hnu chuan drugs cartel ho inka chiam na hmun lampang kha an kal le a lewalina kar po chu chulai hmuna chuan an hmuwa ani tu po chu sheriff chuan a hrechiang khop mai drugs cartel ho inka chiam na hmun kha an wathleng duna uluk tak chuan an han zir chiang duna chulai hmuna chuan voi khat mai po ni lo voi ni lai mai thila thlenga ni ti sudum ha pahni ruang dang lambik tak lo omdana tang chuan an hrethiam nga la heti lai hian Antona chu lewalina ti na chuan lo vakalin kongkhar chu han ki ka chana engma a omtak lawa chuan a man romang khan kongkhar chu a han ti chia a olsam tak chuan in chunga chuna luta chuata hian an lekha tur lekha thon tam tak mai hi alo oma Antona chu han hoi kol velin lo oma omlawani ti hre in fridge te chu a han honga fridge atang chuan bong nu te hi la chuakin thutlenga chuan thu in ha dam tak chuna ina hemin nu hian Antona chu office pakhata hian vakalin office worker ne na chuan khoya nge liwalina hi ti chuna wazota ani chuan a na hriat lo thule na thokani ang ti chuna ro changa Antona chuan an zong yel po chuan chunu chuan private information an pek chu ngai lo thu chu alo hril mo maya ti ngai na dang om hek lo le Antona chu tui lo zet mai chuan chulai hmuna tang chuan a chhuwa ka leole na chuan anu pui kar lai chu anu te in lama om tur chuan basa hian alo thla me ka kar lai chuan thil thalo a thlen pal mai hlavin om ve chu atum dewa Mahse leole na chuan lo rem ti lovin thil chu a chin fel mai thei tur thu chu alo hril ve thunga heti lai hian sheriff tom le Wendell te po chuan lewelina chena churun panin thil diklo athlengani ti chu an hrethiam nga la film khur tak chuan in chunga chuan lutin bok nu te inna dokana lo bua an huwa tang chuan thil thlenna chu ala rei lawani ti chu an hrethiam nga la sheriff chuan thil thlen dan chu an hrethiam lovin ma an lak zel dan tur chu uluk tak chu na ngai tua heti lai hian lewelina chu hotel pakhata hian alwin check in ve chi boka Roberto chu han biak mai chun tuma Mahse chan thei tak lawa chuan a poisa da thatna tur chu a zong zui nga la engma zat mai la chuakin ventilation safa chuan a poisa te chu thuk ru a Antona hian leolina te ina paper ho kha lo la in phone number chu phone buta tang hian alo phone kola Mahse khoya nge ti chu tuma chuan an lo hril thei lova mithi ruang autopsy result chu ron chuakin sheriff le Wendell te chuan an thil hriat chu makan ti hle maya hliam pakhata chuan silai lu nan hu mani om tak hi omin a chunga chuan silai muimo a chuana pakhat ma hi alo lova thil thlen dan chuan sheriff le apol te po chu a ti lu hei tak zetani leule na hian silai dora hian silai pakhat hi lo lein andu ang tak chuan an siam dang lama hotel lama chuan le in a hotel thlen na room ni lo hotel room dang pakhat chu a book bel le buka leule na chuan a man ruate chu han phorin man thei mei tur chuan alo bot seya heti lai hian Antona po chuan leule na chu arun la zong zela tracking device mang khan leule na thlen na hotel chu arun in pal thlenga tracking device call chu rang tak tak arun phe in athil du chu helai hmuna hian a omani ti chu a hrethiam nga la eng thil po thleng se lo ma chon thei turin leule na po chu a in bot se na samaya Antona chu hotel reception a chon rong kalin hotel map chu en kuala chuta film khur tak chuan signal chakna ber room a chuan arun luta leole na po hian thil thalo arun thleng don ani ti chu a hrechiang buka a thei top chuan alawin bot seya zo po chu a zo fel thokat tua Antona po chuan a man roman thin silai dang lam tak mai le guesting book kha arun phor le tua leole na chuan room le lampang ventilation a thu ru a poisa bom kha atiang mang chuan alo nuk nai me ka Antona po chuan poisa omna ni a rian room pakhat chu han lutin chulai room chunga lo mi pakhat chu asilai chuan a han kap let ngal top maya bedroom kongkhar hi asilai chuan Antona chuan a han kap lea chulai tang chuan mi pakhat hi silai nen chu ron dak chukin arong kap chiam maya Mahse Antona chuan chu pa po chu a kap lum le nga la bedroom chunga chuan mi pakhat dang lauzet mai hi lo la omin a khur na samaya Antona chuan zo na chu zo tin a chan le thelo wang chuan chu pa chu Antona chuan
akap hlum le boka room chung chu uluk tak chuan han engkolin a thil zon chu mulawa ventilation an kewle chuan thil lak na hnu mani om tak lo rang hi a han hmuwa heti la hian leolian a chuan a poisa khalu la chukin hotel atanga mun hlataka chuan alo tlan chele dai towa office pakhata hian mi pakhat karsona anti hiron lutin an pu hi aron hmuwa an pu nen chuan antona chungchang chu soidunin poisa la le tura antona an roi dan tele antonan a phatsan dan te tuna chuan antona chuan ama tan chi abai to thu te chu an soiduna leolina po chu hotel pakhat ingal pass anti hmuna chuan alowin check in le towa hotel countera thupa hne na chuan mirin hlel an ron in check in ani chuan lo hril wat tur chuan atia hemizan hian leolina chuan amut hmuna chuan engtin nge ama zong tu chuan aron zon mu zel thei ti chu angai tu na samaya a poisa kol me ka chuan tracking device an dang em ti te chu angai tuwa man mo tak chuan tho chukin a poisa chu check kwal nga la tracking device transponder po chu a hungal nge a Mahse heti lai hian ama ron zong tu thom chu a hrele tatlat mai leolina chuan a room light chu off ngalin silai nen chuan alowin ral ringa heti lai hian pon lama chuan hlim thla lo kal lai hi awa mu theia Mahse pon light lampang po chu aron thim ne tatlat mai chu ta le antona chuan a man rompang chuan a kong khar chu aron ti chi a aron lu ma chuan leolina chuan a silai chuan alo kap let ngala antona po chuan a silai chuan aron chang let ve ngal boka leolina chu aron hliap ngal nge ni leolina chu man mo tak chuan tukvera chuan zong thla in heti tlan chiat lai po hian antona chuan aron lakap zuya Thlamuangin hotel chu atlan chiat san thei rama motor pakhat lo tlan lai chu lo phardengin passenger side lama chuan alut nga la driver atlan chu le ma chi chuan antona chuan driver pa chu arong kap hlum nga la silai pu kara chuan leolina chuan motor chu lo her ko in motor dang chu vasu in a accident nga la a poisa bek po chu la chuk lovin motor atang chu natlan chu ka heti lai hian antona chuan film khur tak chuan aron ve pheya leolina chuan antona rong kal phei chu alo chang reng chu ni in a silai chuan antona chu alo kap ngal pop pop maya antona po chu rang tak chuan ai sa seng nga la Mahse hliam na takatura ni ti chu atisen fardana tang chuan a chiang reng maya leolina chuan chui zui to lovin a poisa bek chu la in US border lama chuan akal zui nga la thian ho lo khom hi va mu in an jacket chu lei saka biarte chu le in a poisa bek chu fence le lama chuan a the pheya a hliam te po chu an tom lem luam boka chumi nu chuan border chu a cross zui ta ni jingkon war chuan a kenga chuan mi hi an ron zaya chumi te bula chuan medical tran puina hi halo dila damdoi dor bula hian antona chuan pon them hi lo chep thla in midang motor tengkia chuan alo hno luta chu thil chu halin damdoi dora chuan alut zui ta ni reilawa chu motor chu pokin chu tian poi noi lai chuan adu ang ak chu la in ein thiar filim zui le ta ni antona chuan a ke hliam chu silfa in a thiam ang tok chuan ai en kol zui boka police station lama chuan sheriff tom chuan an case nei tele an motor man te chu alo endik me ka tuna ri chuan thil thar hriat tur mai chu an nei ri lovani heti lai hian thuni tu lampang po chuan toma chu crime scene na lovakal tur le chik zoka lovazir le tur chuan an tia Mahse toma chuan leolina nupui karlai mutur chuan aruk chuan alo chuak dei maya karlai hian eng thilamuni tak chu a hriata beise ani damdoi in khuma mu mek leolina chu karsona o chuan aron tihara akinga chuan pangpar nen hian alo thuran maya karsona chuan atana mihlo mani lo thu te chu a han soi masa a karsona chu athil soi tum taka chuan han lut ngalin antona chungchang tele an poisa chungchang te chu aron soi langa leolina bula chuan an poisa chu pelet mai tur chuan alo tia thataka a pelet ani chuan an pui thei tur thu te chu a hril nge a Mahse leolina chuan a man zo to thu chuan alo changa karsona chuan han volet vele in antona chuan anu puite omna khua chu apan mek thu le karlai din mun te chu a him lo dan te chu a han hril fi a karsona chuan aril ru thla kani chuan poisa an pek ve tur thu te chu leolina chu a han hrila leolina chuan antona ne na in rem na siam mai chu adu zok thu chu alo hrila karsona chuan antona chu meril rusak le nuipo nui ngai lo tual thaturap thlak takani thu te chu alo hrila in rem siam na po chu ani pui thei ani mai thei Mahse antona chuan athar le tho tur thu chu leolina chu a hril boka sheriff tom po chuan
karlai chu lo hmu in a pasal din hmun chu a hlawm thu te chu lo hrila a pasal chuan a thil ti mek lai chu a top san mai mai a rin lo thu chu karlai chuan sheriff toma chu a lo hril ve thunga sheriff chuan an din hmun a hlawm zia thu te chu han hril non le in a pasalin a lo phone hlawani chuan a din hmun hlawm zia thu te chu lo hril tur le ama sheriff pa po chu lo betura ti in a number chu a pe a heti lai hian karsona chuan border vel chu alo enkol meka leulena the chu poisa bek po kha a juk muwa Mahse la lo chuan hotel lama chuan a le masapota heti hotela a let mek lai hian antona chuan lo hmu in a silai nen chuan a ron zui nga la hotel room a chuan in zui lutin karsona chuan poisa umna a hret to thule thataka antona chu omani chuan a pek ve tur thu chu alo hrila tona chuan chung poisa te chu kapma a hian iron chhop chuak turani ti chuan alo soi ve mo maya karsona chuan antona chuan ati mai lawani ti a hrethiama poisa chu a zawaya a nei thei tur thu chu a hrila Mahse antona chuan karsona chu a silai chuna kap hluma heti lai tak hian phone hi ron ri in antona chuan alo changa leulena phone na hi aluniya antona chuan thataka poisa chu pe mei tur le ani lawani chuan anu pui chu a tha tur thu chu lo hrila Mahse leulena chuan chu thu chu ngai poimo du lovin phone chu anda saka leulena chuan border chu crossin US lama chuan ale le towa a poisa lak mang khan thomna thar te chu alei boka leulena chuan anu pui karlai chu phone in adin mun a him lo thei dan te chu han khilin an rama chu san thei dan tur te chu a soi puya antona chuan ama tha tirtuma karsona ron tirtu an boss chu an office a chuan valu chilin a silai chu na kap hluma tuna zet chuan leulena din mun chu a him lo hle meya antona mai ba ka hian Mexican cartel ho chuan a poisa hi an lo ve reng chu ni in karlai chuan a pasal chu angai tu ema wang chuan sheriff toma chu a pasal umna chu hrila antona po chuan karlai umna chu alo zong ve mek boka heti lai hian lewelena chu El Paso hmuna chuan anupui ngakin alo om mek towa heti kalkol vel la hian mecha pakhat ni lumlo a hian beer in puya chuan alo soma Mahse lewelena chuan alo nar thunga Mahse chu nu vek chuan thil dang ti puya chuan lo som lein chu thil chu lewelena chuan nar zo lovin chu nu nen chuan in chung lama chuan an lut duna heti lai hian sheriff toma po chuan El Paso hmun chu aron lut ve chi boka silai han puak thom le manmo taka mitlan chelai hi awa muwa manmo takin silai puna lampang chu awatlan phei nga la mecha pakhat lewelina lo betu kha pula chuan alo thia room chung lampang awalu chuan lewelina po chu an lo that fel der towa hemizan hian karlai te po chuan El Paso hmun chu an ron thlenga a pasal chu a boral toni ti riat chuan aril runa lutuk chu a trap tok maya El Paso diner hmun pakata hian sheriff tom le local police officer pakhat hi in komin chiat to na a thlen na sat thu le kovela chiat to dan te chu an soi du na lewelina chu a van duai dan te chu an soi du na chumi nu chuan sheriff toma chuan in thana hmun kha zana chuan awakal non lea dornop chu alo chiani ti chu a hre thei nga la room chung chu film khur tak chuan a en kuala heti la hian antona chu room chunga chuan sheriff a hmu thei lo tur chuan alo biru ve mek boka atuk lama chuan sheriff tam chuan a thian hlui elisa chu va komin khes poimo tak tak Mahse reilawa a hna chol san to tur thu te chu awa hrila elisa po chuan tun lai khovel a chiat to dan tele a mel hriat nai vai tak police pakhat po anu pui hmu reng lain an tha sak thu te chu alo hril ve luama tuna a khes khoi mek lai po hi thil tharani lo thu le engtik lai poin visual te hi an om ve reng thu chu alo hrila karlai chu anu vina tanga in lampang awapan le chuan an ina hian antona chuan alo ngak reng mai hi alo niya antona chuan poisa umna chu lo zot ngal chat maya karlai chuan poisa chu akol lo thu le anu vina po poisa nei lo thu te chu alo hrila a poisa du akol lo miawa wangin atina na chan tura om lo ti chuan karlai chuan antona chu hrila antona chuan a pasal nen thuan lo tiam to thu chu han hrilin poisa thir chu han tos le in ring dik tur chu na tia Mahse karlai chuan arin du lo thu chuan alo changa engpo ring se antona chuan a tha tho chu a ring tlatani engmo chen nuwa chuan antona chu in chung atang chuan ron chukin a kea chuan thisena kai lo te chu an endika antona chu motora tlan mek lai chuan motor dang pakhat hian chak tak mai hian aron su bur maya motor atang chuan ron chukin hliamte nau te chu nei ve a cycle khaltu rol thar hne na chuan a kor chu le han dilin
chumi mang chuan a ban chu ora man mok takin chulai hmun atang chuan a in thiar fi hlim zui ta ni heti lai hian sheriff tompo chuan a hna chu lo chol san ve to in anupui nen chuan an lo du na mangdang lam tak pahnia nei thu te chu anupui chu lo hrilin a thon thu chu a top ta ni